anu thu awi in zingi chuan anu sawi liu kasa chu ava hmu a lua kha alo ni reng mai anmah ni pawh chuan mak an ti dun ve ve meng chung kaw fanu alo nih dan te chu zingi chuan a hrilh vek a li lamna hmuna apui awang pawh khan lawm thu a sawi bawk chutah an hnathawh chung chiang vel chu sawi lut chhovin fei te kha an lo lut ve hlawl kan in hualna kan ti tawp chiah a mi padang i lo deit nga lamaw fei sawi kha alo dik chiah nih dawn hi min lo kawp ring tawh te hi ani lo maw chengah chuan alo dik ngal min puh chengot chu ka khing mai tur cheu ania zengin alo ti let ve sak fei chuan dawr nghak tu chu kovin heng mi rethei pahnih te hi theh chhuak rawh in dawr an ti tring vek kan coffee ah thil tha lo an tet lovang tih tu nge sawi thei ti alo ti vel miss kan customer te an ni si a bakah CCTV pawh a awm vek a lawm engtin mah an tin a lovang che alo ti pawh in i chhuat tir lo chuan in manager ka kawang fei chuan alo la ti ṭal helaiah buaina lo siam lo hian company in buaina in tawh te kha vaching fel zawk ta che zingin alo ti ve ta i thil ti vek ani ang maw stock price te chu a su ve fo lawm a sang ve lem mai ang heng mi te hi chhuat tir phut mai te u fei chu a tawng rin chho tak em awangin manager pawh chu alo lang ve ta chu group CEO ka ni hi ke ni ang mi pawimawh lutuk customer in chan tu ani lo chuan heng mi te hi chhuat tir ro u local tir leh tawh bawk suang che u fei chuan alo ti hlai hlai vuain chu midang tan chawlh phal ani lova min hre thiam ro u tiin manager chuan fei te zawk chu a chhuat tir ta daih mai a an ang chhuak nasa hle lu chu an lo hre reng chu ni in kanu in ei du zawng chi hlir chawhmeh a siama lo eila tiin chengah chuan a sawm a mahse fei chuan pasal atan chuan alo duh tak tak lo mi panep tak a mamawh pawh leisak ngam lo angah chuan ngaiin a thlavang la a ho thei bawk si lo nen meng chung kaw fapa thi zawng zawng neitu kha a beise rut a tlat mai in a haw a chawlh hahdam ri ka duh ni dangah aw a ti ta zai a lua leh zingi te hi an naupang lai atang tawh khan an lo in hre daih tawh a mahse zingi chu an ruk bo atang khan a dam lo vaka a hriat rengna tam tak chu a hlo phah nghe nghe ani a naupang lai thil thleng te pawh hriat a bar a nei tawh lo ALS damdawi chung chiang te kha sawi li in ni lam a an pho chhuah chiah kha em ni i nei tiin a chaw ta nia kha chiah kha ani mahse siam chhuah bel chu kan la tum ve zele tiin lua chuan a lo chhang thawh ho pawh chu ṭha an ti dun ta a hlim takin zingi pawh contractor nen chuan a haw a anu chuan an in deit chan chin te chu a lo zawt vat thung a fel khawp mai tiin a chhang mai a a tet lai atanga ka hriat chian tawh ani a nei theila chuan thlangwang takin ka thi thei ang anu chuan a lo ti nghe nghe thian chaw a lawm kan ni kanu a lo ti daih thung a fei khan a u kha a thlalak leh litar te a lo thon peka thi vel kha a leisak awangin lawm thu te a lo sawi ve ringot a ta tur pawh ani top si lova an la pe bawk hek lo a thisin a sang tha ve khawp mai board of director te pawh an mang ang ṭan ta fei la chu a mawl mai baka ala chapo ve khanglang zui tute ma chu a thawh pui hlei thei lova tlak chhiat lam an pan chu ani ta dir mai a pa pawh a lung awi thei tawh lo anu la chuan ala naupanga experience a nei bawk si lova a zia chho ve mai ang tiin a fanu thlavang chu a lo hauh zela zingi te chu kum sawm pariat ani lai atang tawh in engkim chhawr tlakin a ti thiam tawh sin a pa in a tih chuan ke a in zingi te chu a tha fel zawk i tina ani maw in bula te chuan sei lian ve ila chuan ani le tin ka tha daih zawk ang chu chutianga engai hlut viau te chuan ke chu outsider ka nih tawh chu ka chhuak mai a nge fei chuan a lo la ti ham ham a anu chuan a lo dang a pa pawh chu a hlau thawng ve tho an tlon let leh ta hlova lungai su pa pathianin kan tana tha turin engkim hi a rel thin a sin meng chung kaw fapa ka ni hunah chuan engbuai namah kan nei tawh lovang fei chuan a lo ti le zingi pian cham a lo thlen chuan anu te chuan lawmsak an tuma
lua po in na thawk ho le thian kan ni na angin tiin pangpar mawi tak alo pe ve zingi po chu a hlim ru veng veng tawh chu baka thimawi zet mai alo pe tel bawk a ka pian chama thil pek ka dawn hmasak ber ani ka hriat chinah ka lawm hle mai zingin a tih chuan lua chuan alo laih na hle meng chhung kaw chan chin ngai ven ta reng reng fei leh anu leh pa te pawh chu chulai hmunah chuan an lo lang ve leh nawla meng chhung kaw fapa khan birthday pualin chulai hmun chu a buk ani tih an hriat vang alo ni nang ni bawk chu in lo awm leh hman tawh elaw an lo ti lut ngala hetah tih tur in nei lo haw leh ro u zingin alo ti ve thung kumsawm hnih chhung kan lo enkawl tawh che kha a pa in alo tih chuan chhungkua pawh kan ni tawh chuang hlei nem alo ti leh meng huai a room buk lawk ania kan chhuak ngai lovang fein alo tih takah chuan zingi hi meng huai a unau nu nia sin lua chuan alo ti ve ta an lo nuih vel mai mai an awi lo lutuk meng huai a hi chhai thlu ki lo tum ve te hi alo ni lo maw ani hi chu kata tur ania meng chung ko mo nu kan ni thuai dawn i bula ding kha a that ving veng viau kha inin hme tok chia fei chuan alo ti zat zat meng huaya cake order te chu an lo da a kha maw nu pa min du aniang ka tih reng kha ka pian cham te alo hre chata cake te pawh min lo order sak ani hi in tih thei hmel deuh chuan fei chuan alo tih zawm zata alo kat ngal mok mok bawk in ei cha kem kha ei ro u tih in chhuatah te chuan cake chu an paih zui deuh ngei bawk a lu an alo ngai thei tawh lo zingi chuan lo dangin cake chu ala ve a fei in lo dan a tum chuan alo nam sawn a cake paiah khat a zuk in nem pher ta duai mai ka thil min khawipui hi ka ngai thei vak lova zingi chuan a ti zui sapa nu ber khan fei thlavang chu lo havin an pa pawh chuan zingi chu alo kawk leh hman tawh security guard te pawh chu an ko lut bawk a zingi te chu hruai chhuak tur chuan an hrilh an nihlah chuan tu zawk chu nge meng huai a chhung te chu an lo hre bawk si lova an ding khawng reng mai pachualah chuan zingi chu tlawh alo tuma mahse lua chuan alo pot sawn hman tara lamah a kawng a tliak lo chauh ani iva sual ve kumsawm hnih chuang kan enkawl na che kha hetiang hian maw min rulh let dawn nuzuli chuan alo ti let zawk zamah amah a in tina nih kha lu an alo ti ve dek dek a nang kha i lo in rulh ve na chan tur a awm lo fei in alo ti hmak mahse meng chhungkua te an lo lut ve ta guard te pawh chu an chhuak zui a huang ian a pawh chu fei chuan a voi khat hmuh na ani na in a ring dik ve chat fei kan nia ni lam na hmunah pawh tlereuh min tlan sak kha lekha pawh ka lo thon che kha i lo hmu em alo ti ngal zat zat a thlarrawh anu ka ni hi nuzui in alo ti hmuk ehe puming ate maw in chan chin ka lo hre fo thin a sin ti in pachu chuan chibai alo tum hlawm a an lo duh ho lo in thin rimem ni cake te hi kan lo zai tawh si a kan fa dik tak ni lovin zingi hi chu kan falak mai mai ani mangai takin kan enkawl thina mahse lawmna chang reng reng a hrelo ani hi kan fanu dik tak zawk chu fei hi ania angai thei lova kan hnawt chhuak ta ni pachu chuan alo ti le ngal bor bor a ni e hunau pahuaian cake min lo thon kha kalawm lutuk ania aw mahse zingi hian a ti chheveka engtin emaw tak ti te fei chuan alo ti tunge i birthday lawm turin ka lo kal ti paian an lo ti ta si fei cake tur ni lo chuan tu ta tur nge nuzuli chuan alo ti vat zingi tana kan siam tir ani kha tlereuh pawh kha zingi tana kan lei vek ani chu chhung ko fanu tan kan ti mai chaw ani kha nuzui chuan alo ti ve ta ehe zingi engtik lai tangkha nge ona pawaya na chu i lo chhai thluk leh hmana chu fei i tawngkam kha fim khur ro waya na chuan alo ti hmuk chenga nen an in then chi a he pa hi a mel tai ngala tuna u hwaya na a ti le boka ten om lutuk fein alo ti le ta ka chuan nuzui chuan alo beng ta chor mai fa te nung changmawi in zirtir lova keiman ka zirtir ani kha ati zui hmia
in va chan ve a zingi chu in ta ni nge ni pachu chuan alo ti a chan chu kan fanu ani mia ba rim takin in chung ko ta na thoka hetiang din hmun hi in thleng ve chau zo ka sin ma se do ta pu in hnot chuak vela fei pian cham ti sharingin zingi pian cham ani ti ero in she hau si lova paminga po chu alo in rol ve ta an nom sakai hli niam shat po an she top nang lu an alo ti ve bok aman loma du ngai lo ni kha na ringo ta ngai to china chu ba ka in tui thar po kan du tak tak hle nim nuzuli chuan alo ti le zai zai ni e kan fanu ang chia kan eni ni a I chung te mule ta hi kan lom pui lu tuk che I du hun hunai lo ho le the nia pachu chuan alo ti ve bok liam chang du to su ka birthday kan lom do na boruak in ti chevek nang ni ho la ka hian ka hun lu tak hi koral ka tum to lo zingi chuan alo ti mia si engma soi zui ngam lo chuan chwa ma yan tuma fei ke chu alo na ta thut a che son thei ta reng reng lo ke ka khan thil thalo in tel ani mo ni lo sila chuan ka ke hi ana thut na chan tur a om lo ti in zingi te chu lo mo pu le ngal khanglang chi chuan ke ma siam tir ve kani kha I du le min chui tir ro waya na chuan thin rim takin alo ti an fanu chu an kwa chuak ta rimota ALS natna ani kha aron zwal zel ani mel damdoi ina po chuan a om du le to lova zingi khan thil ati theidon si a thoktu te hi alo thural puyanga minti nat an tumang ti in a hlau le tlat to apa chuan han hau ve veu don ma se anu zong chuan alo chan zel bok si an na thok chor te la chu an lak tlak lo hlom bok nen an fan te chu lo ru chhuakin a then chuan lo tlan bo vel thul project kal lai po chu an zo fel he thelo awangin zang na dom na poisa tam tak an choi mai alo ngai don ta pachu chu alung oi to lo nangma wang ve khi ani ti in fei chu amo po mya mya to mai online manga ka zon hmu te an nia min bum du ka ring bi klei nem alo ti fel the na thil danga I film kur over te reng nen company lam chu iwangai thai em ve mi mol takilo ni hi le ti in apa chuan alo kok ta sok sok maya pa ka du wang ani bi klei nem nangpo in min fin chwa lo ve shim shim ani kha fei na lo ti ve thung chutia thinrim le mang ang takan om lai chuan shareholder te lokalin enge thil om zia hi zingi aya fei CEO kan ni tira company in tlak chhiat lam apan ta ni hi an lo ti ta in beng dai ro u kan lo ching fel watang ti in pachu chuan alo chang taringota an ngai to na chuan zingi chwa lo langa an be se ngam to si lo chenga chu va kholin apui na te chu an vadil taringota ke po ka buai me ka ni hi kanu le ka pa te an dam thabok si lova ti in alo nar fitla chak mai meng chung ko fanu thar chu nei tumin arilu alo siam fel le diam to alo ni pachu ala chu som fel lo chung changa chuan report alu awangin police te chuan chui chiana thu zo fia turin an station lama chuan an lo shwai zui le ngal nuzuli po chu mang ang tak zet to zingi hne na puina dil mai chu adu ta fei ero chuan thi she in alo she a alo hmusi hle don ti chu a sha sa wang ani ipa an man to kha du thlan tur kan nei to lo kan chan chuang nge yangai ani tia anu ina angen tak chia ma chuan ania she ve bok si meng chung ko ina chuan chenga kha awaleng lu ta chhuaya lua po kha alo thu ve run mai zingi ero arum lama chuan in bual zo che in a in thlak me ka me chung ko fanu alo let lian tia kanu le pa te ayo in kalo lom pui ve don ani hi enge heta hian I lo ti ve chenga na ti chuan tunge meng chung ko fanu chu ala shamya lawani ti lua chuan alo she thiam ngal a chan ma in zingi chu in chunga tang chuan alo chuka enge hetai ti a chenga na lo ti phok le enge lo ti zo ka kan in ani hi ati chuan ani mo a englo ania inu le pa te tak tak I muta hi kalom pui lu tuk chi a ati ta zaya ani chu mule kalome va ho to ro zingi chuan alo ti maka ila thenrim rengem ni
Thin rim lo ve mahse nang nen hian inzawmna kan nei lova chuwang chuan min lo ti buai tawh su ani chuan hepa nen hian in date tin a em ni in date te ka oi lo min la dur reng kha chutia an in biak buai lai tak chuan nuzuli te nu fa pawh kha an lo lut ve ta chia chenga te hlawl chu inu te an dam lo emaw tia dawt min lo hrilh ani maw fein a lo ti lut ngal ka du ka ti ang i lo buai ve na tur a awm lo chengan a lo ti ngut in awm e va in chingfel ve mai te u du le in nei deuh ula kan buai na tur a awm lo zingin a lo ti chuan fe hi nangmah wang vek ani hi ni lo sila chuan singi nen hian kan in nei deuh tawh tur ania chengan a lo la ti hram nangmah kha lawm le mi ten awm sum du chu zingi du lovin fe hi i thlanga tunah zingi din hmun tha zawka a din ta ka wangin fe hi i hnawl le amaw tu mai phu lo nuzuli chuan a lo ti ve ta hmel mai ka in chhir reng ani tiin chenga chu a chhuak zui ta hnu a enge in du a hetain lo kal zingin a ti chuan chu group kan tla chhe mek ani ipa pawh an mana poisa tam tak kan mamu ani nang chu hi min pui thei tu ini nuzuli in a ti chuan kapa te chu rampawna an zin dai alawm tu kapa ngei sawi zingin a lo ti shelo der su kapa jela oma shiom ti na pawh i nei lova maw fein a lo ti chuan shiom ti turin in chung ko mi le sa kan ni tawh hlei nem engtin nge ka pui chuan ang cheu zingin a lo ti bawk si kanu le pa tia wanga tundin hmun thleng thei ni kha ati po in katan engi an sen to scholarship ka don te le ka in hlawna atanga lekha zir ka ni an poisa cheng khat ma ka hmangai lo ve chuti chung chuan chung ko tan ti in rim takin ka thoka ka ti tur chu ka ti zo to a lo ti ve zela mahse in an petal che lom ke ai chuan ilawan nei zo chu sumin a lei thei hlei nem fei chuan a lo la ti ve le chang ni zingi kan thiam lo vek ani ti in nuzuli chu lo thing thi taruk mai mahse zingi te chuan an kal san mak tho lu chuan zingi chu dawra chawlhpuiin a bial nu ni tur chuan a sawm zuia ani pawh chuan a lo du ve ngal ka idol a lawm ani ti in a ngai san rukna a lo rei hle tawh thin ani an in leh lo chu lilam tura hren ani ta ka wangin nuzuli te nu fa chu ni thum chhunga in chhuah san tura ti an ni ta a an pa berla chu jela tang bawk si an chan chuan mai an chan pawh a tluk ta lo a hma a zingin vila a pek kha an hre chhuak zawka mahse fei chapo maw lutuk fim khur lutuk bawk si khan property transfer agreement kha a lo pot chhevek man tawh bawk si a beisei tur reng an nei tawh lo a ke na la chuan zual lam a pan zel bawk si anu pawh chuan paranoia i nei ani hrim hrimang heti em a i ngei tuana i kalpui thui tal tuk mai hi chu a poi thlawt ani a lo ti nge damdawi ina chuan an vakal le ta nge a doctor chuan ALS natna a nei thu bawk chu a lo hrilh le an oi thei lo zingi thural pui tho ani te chu fei chuan a lo ring le a chena kha doctor le mani thu le an man to thu te an hriat ta ka chuan engkim chu an hre thiam ta anin enkol tlai em awang chuan doctor te pawh chuan ti thei vak an nei tawh si lova chuta chuan lu group ten ALS damdawi an siam chungchang kha an ngai tua chuak le a damdawi bang an lo la nei mel mai thei a sin ti in chuta chauh chuan beisina an nei thei ta lu ala chuan bitlang thei bawk si lova fei pawh kizing a lo ni ta ringot mai zingi ero anu le pa te bula chuan thlangwang tak le hlim takin hun a lo hmang ve mek thunga an duat ro pui bawk si lu a pawh a hna thawna awangin rampawna a zina chuti chung pawh chuan zingi chu a hun awla chuan a lo khawl deuh reng bawk a lo haw hnu phei chuan in neih tumin ruah hmanna an siam fel ta a lu an nupui nei a tum ti chu fei te nu fa pawh chuan an lo hrevat a hmuna hun an neih si lo awang le an biak pawh thei bawk si lo awang chuan an in neihna hmuna vakal chil tawp mai chu an tum ta a mahse chuti ringot chuan an lo pui du chu an ring chuang lova an damdawi siam paihchhe tu kha ani miava
reporter hote hruaia nor chepa khawngai na nei lo dam lo thi tir tum anga an pu chuan mi hmai eng za na awang tal po chuan an lo pui du chu an be sei ani mokor fual var mawi tak mai ha in zingi po chu a lo nalh tawh hle a anu po chu a hlimin a lung a che hial zawk a naupang laia misualin an ruk bo chu chhungpa hnena an hrilh tak kha tunah chuan lo nu lain pasal te hial a lo nei ve dawn ta reng mai a pa chuan hawla chuan a lo kai lut a in neih lawm puitu te pawh an tha hnem hle kal fanu hi tha takin i lo enkawl dawn nia tiin lua hnenah chuan a hlan a zungbun te inbun tirin tluang takin hun an hmang zo tep tih ah nuzuli te nufa leh reporter te an lo lut tarup mai lua nupui chu zingi a lo ni reng te an hmuh chuan mak an ti hle a fei phei chuan a lo thik hle fei dan hian in damdawi siam mek kha kan lo dil pui dawn ani tiin reporter te chuan an lo sawi a ni Mr. Lu kal fanu hian alias natna neiin kal pawh kal thei tawh lo i nupui neih ni mani se min pui hram rawh nuzuli chuan a lo tih zawm zat nuzui erawh chuan tunah ber kher engwangin ngein lo kal min ti buai vek anih hi chhuak ro u a lo ti ve thung a nuzuli chuan an puina chu a lo ngen nawn le ka sawi tawh kha a awi duh lova a man a paih ke vek tuah lawm zingin a lo ti ta chat mai ka tih pal ani ka lo in hriat lo wang ani kha tunah chuan piang sual mai ka ni ta kala naupang si thi ka duh lova nia min pui hram rawh tiin fei pawh chu a mang ang tak zet anu pawh chuan thingthi meuh chuan khawngai na chu a lo dil nawn le a reporter te pawh chuan zingi te chu an dem hle bawk mahse thil thlen dan dik tak kim chang taka an han hriat nu chuan a awm hle mai a an lo sual em ani chu an sual man an hmu ani chu an ti le ta zawk a lu chuan alias damdawi siam sa kan nei tawh lo tih ngaihna kan hre bik lo damdawi pakhat siam chuanan pawh hian a hau taka hun rei taka duh thin a lo ti bawk si dawt ani chu min pui duh lo wang ani kha tiin fei chu a tal a tal thlat a tawp mai mahse tunah chuan tumah lam tang an nei tawh lo zingi te la chuan honeymoon hmang turin an zin bo san wang tawh bawk si nuzuli pawh chu a beidawng tak zet ani chuti chung chuan fei khan nitin atana thingthi a luate in kawta avakal thin te chu zingi hmuturin ikal ani kha hetiang kani taka chuan vanu tan pawh min duh tawh lovani min enkawl peih tawh lo ani kha ka thi mek si a inawm ho leh thei tep tawh ang chu a lo la ti tala fanu maksak tak mai a nei awang chuan a tana a ti tam zual hle zingi chu lekha thonin fei chuan min kal san ta engkim kha siam that le ka chak ani mahse a tlai zo tawh si ka ti buai tawh lowang che hlip takin i hun i lo hmang dawn nia tiin duh sakna a lo hlan a ole khati zawng kha tun tum drama chu a lo ni le ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia